Zanin a an man a nia hei. A silencer hi a pui tak zet a ni. Chhunah an hnawh a, a ri loin, bensen loin. Khami kha zanah hian an an phawi a, an tla ta vak vak thin a, tunah hian kan man fuh ta a ni. Tunah hianin hei ka pu in helaiah hian a ziak mawlh mawlh bawk a ni. Treasury lamah hian chuan pakhat chiah hi kan la man a. Wrong side tho a nia. Silencer i ring tak lukhum khum lo bawk an man. Tun darkar thleng hian mi engzah bawr ber nge hei. Check chu kan check teuh tawh a, tunah hianin mi pahnih chu kan compound tawh e, kan fine tir tawh e. Company na a nihna tur anga a rawn siam a kha uar tai la tiraw? Kha kha ka tawk. Kha kha tawk. A tawk a midang tan pawh a ni lo ta. Chuan ka kan tih hunah tur hi kan hre lo a, chuvang chuan lo fimkhur hle sela khatiang ang ti ho kha chuan lo paih vek rawh se. Tin zanah aw chak deuh deuh an tan hi kan duh lo. JIT Management Chanmar te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Tunah hianin zan dar kua leh minute 25 bawr vel a ni a, Aizawl Sikulpui kawnah kan awm a, zanin hian vawiin hi ni 23 thlanga 2026 a ni a, ahh zanin hian Aizawl Traffic SP thupekin Aizawl hi ah Aizawl tuna kan awmna hi Sikulpui kawn a ni a Sikulpui kawnah te Khatla ah te Bazar bung kawnah Chanmari ah ahh tiang khan ehh englo kha en dikna ahh enge bar a khaih bar a khaih en dik thut na kha neih a ni dawn a chu chu hei tah hianin ih bar a khaih en dik thut na neih a ni dawn a neih a ni mek a tunah hian zan in dar kua hian an tan a chuan zan zing lam naktu zing dar khat thleng hetiang en dik na hi an kalpui dawn a ni Aizawl traffic SP ten maw chu chu ah Aizawl traffic SP kha kha an tlan a aw hei hi hei pawh hi helai hi ah lirthei kha tlan chho phal loh a ni a a chho zawnga tlan hi phal loh a nia chuan nichin khan pa an rawn pit chho a aw one way a nia one way a nia nichin khan tleirawl pahnih khan rawn pit chhuak hman a khatiang mai mai kha kan nia tunlai tleirawl te hi kan huai tak zet a ni umm helai hi. Hei zebra crossing hi ni e hman dik hi kan ngai tak zet a ni ah nichin khanin pakhat an man hman lo pakhat kha chu a kir thla leh mai a ah tiang khan helaiah duty an lo awm thut avangin a nia hei surprise tih hi english tawng a nia mizo tawng deuh hi chuanin bar a khaih en dik na aw bar i khaih en dik thut na kha neih mek a ni tih kha ni sela hei tiang hianin helaiah pawh hian kan scooter bulah pawh hian hren an nei a hei bike pawh hian hren a nia tiang chu a nia khilai khianin englo a awm ta a ni hei tiang hian khu lam khu thak thing lampang atanga rawn chhohna saw lam saw republic atanga rawn luhna a ni a khi lam khi tuikhuah tlang atang rawn chhuk a nia chuan helai hi khatla atanga a par khatla atanga rawn pheina a nia chuanin hemi a hnuai ber kan tih hi chu ihh khatla. Aw hei hi an lo man leh dawn a hei pawh hi hei hi kan lo one way dan chhoh phal loh kha a nia hei pawh hi dan ahh hei hi umm helai hi umm tunah pawh khanin an man a a chhan chu helai tlan chhuah chhoh phal loh a nia two wheeler bik tikhan. A rawn tlan leh thin ta, an lo man nghauh nghauh dawn a. Zan ina hetiang an tihna chhan nia an Aizawl Traffic SP in a sawi chu tlan chak lutuk ho te, silencer ring taka ham thin ho te, aw tlan chak tlan vak vak ho te ah dan bawhchhe hrim hrim kha an ni mai. Dan bawhchhia chu huan kuai tlan phal lohna tlan te helmet lukhum khum lo a tlan te license nei lo a license nei lo a khalh te khatiang kha a huam vek a ni zain an check turah hian tih kha kan rawn sawi a ahh eng lo a ni tunah hian zan dar kual a chanve bawr vel a ni a ah tichuanin Aizawl sikul pui kawn a ni ti hianin umm bar a khaih en dik thut na a ni tih kha ka han sawi thar leh duh em em a ni e. Chuan chhunah an hnawh a, a ri loin, bensen loin khami kha zanah hian an an phawi a, an tlan ta vak vak thin a, tunah hian kan man fuh ta a ni. Zanin hian a ri kha a zawi a, chhunah chuan a ri zawi a, zanah an phawi a, an tlan ta vak vak thin a, chu chu kan man Hleih thei lo chhan pakhat. Tuna mi kha dik chiah a rawn chu tak chu min lo hriat sak dawn nia. Zanin hian helai bik eng zan a in man kha tiang a ring kha. Hei pakhat na ni a a la hma. A la hma nan pawl a chan ve chho vel chauh nia maw. Tunah pawh hian a awmzia chu a rawn a rawn van duai ni kha. A rawn a rawn la thla hma mah mah kan ti dawn tin hre lo ni kha. I hrethiam em? Aw surprise a nia. Ka kan ti lawk duh miah lo engmah kan sawi duh lo chuan kan surprise lo kan hlau vang khan engmah kan puang zar duh lo chuan a rawn che hma mah mah a nih kha. Dar eng zat thleng nge in chet dawn zain hian? A hun thleng thleng a kan tlai var dawn khan chuan lo kan hre lo. Aw a tul dan zirin. Hetia kan ti lo chuan ting an awm lo. In man tawh em ti khan chhunah. Kha kha an hnawh a, zanah an la thla an tan thin. Chu chu chumi avang chuan man an har lutuk a, mahse zainah chuan surprise deuhin kan ti a, a rawn che hma hma chu kan rawn man tawh mai ang. Awle a chiang e. A fu lutuk ti khan. Saw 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 an man hmasak ber a ni sawlai mi saw. E kha pawh kha. Khatiang kha an ni. Kan hnenah chuan heta lo kal ah chuan a ri rim miah lo kha. Min tlan pel chiah hnuah khan khan traffic duty an awm lai chuan an rest duh tawh si lo a. A han tlan chhuak leh chiah min pel hi maw tak an hre thin ta maw. Kha in man an fing hle mai. Ka in ve reng tin hria ni pawn fing ve tho maw mihring ve tho an nia. He khai kha kha thil in hriat nan thil awmzia chu chu kan kan tan ho a ngai tih na chu a ale ale a hei tiang hianin a check phut na kha an nei ania zanin hian maw tiang khanin amah chauh lo pawh an man helai mi pawh ring deuh kha khi khilai mi pawh khi ring deuh a nih khi an man man tho a ni tih kha ni sela helmet a khum lo leh nghal helmet khum lo aw helmet khum lo leh nghal a ni aw helmet khum lo a ri ring chi bawk aw tiang khan pahnih chuan thleng ran tawh a ni. Helai sikul pui kawnah hian maw a zia lo hle mai hei hi kan fimkhur tlan a ngai fimkhur tlan a ngai a nih nan tak hianin a rawn siamah hianin kan lo duh lo mai thin a hei duh khawp mai ta ila tiang khanin hei hi ehh thalai te Aizawl khawpui chhunga hetiang lirthei khal ho reng reng te hi fimkhur a ngai tak zet a ni fimkhur a ngai tih kha a ni ehh hei cheng tam tak chawi theihna a ni a mah tlan chak te hi mahni tan hian a him lo a midang tan pawn a pawi thei a chuvang chuan tlan vak vak hi ihh a fin thlak ber lo a ni tih kha kan thalai pui te kan lo ahh sawi ve mai mai a ni. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawh te inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Hei. Helaiah pawh hianin hei eng nge hei tunah hianin hei ka pu in helaiah hian a ziak mawlh mawlh bawk a ni he tiang hianin kan han hliah deuh hlek a aw tiang hi a pawi tak zet a ni hei eng ber nge a lo dai sual palh ni tiang chu a ni a hei hi lirthei khalh tute hi kan fimkhur tak zet a ngai a ni umm tih kha ni sela hei hi hei tunah pawh hianin hei ka pu hianin a eng lo mek a ni tunah hianin ah hei hi kan fimkhur a ngai tih kha kan sawi thar duh mawlh mawlh a ni lirthei khalh tute hian chuanin bar a khaih en dik thut na tih kha kan sawi thar duh em em a bar a khaih bar a khaih en dik thut na a ni zanin hian maw chu chu mahni Aizawl sikul pui kawn aw hei silencer ri ring tak lukhum khum lo bawk an man dawn niin a lang ta hei an chan kha an chang chhuak ta a nih hi pakhat chu an man a aw saw saw lai mi pawh saw saw khawi maw aw hei hei pawh hi silencer ring a ni. Hei hi. Tiang kha a nia hei helai hian pahnih silencer ring chi kha pahnih an man a ni kan awm chinah maw chutiang chu a nia a pawi dawn hle hei hei tiang hianin aw eng a awm leh ta a tunah hianin eng a rawn eng chiah khi khilai mi khi chu an an man a an khal sak ta nge nge a ni khi hei hi chu a chiang ta viau mai le khi size a silencer ri ring deuh a kha maw an man ta a ni tunah hian an an man sak chiang viau ta a ni tunah hian maw aw hei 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 aw hei aw zanin a an man a nia hei a silencer hi a pui tak zet a ni hetiang hi. Zan rei lo vel a aw damlo tan te damlo tan te aw aw chuan a race pui pawh kan man aw zan tak kha kan tum a ni zan a chak deuh deuh tan ho kha aw chuanin hei tuna hetiang chi Silencer chhun lampanga i han la thla a, zan lampanga han i ti ring ang chi ho hi i zan dang pangah pawh hianin i han chang ve thin tho ang a, mahse chu anmahni hian hring ve tho vang khan kha tih kha zan dangah hianin man in nei nge nei lo hrim hrim. Nei vak lo a tin a bakah a rengin kan ti thei si lo maw? Zainah hian surprise deuhin kan ti a ni hi. Zan atang hianin kan thalai te pawh hian kha ting lampanga a ring lo lampang hawi zawng company na a nihna tur anga a rawn siam a kha uar tai la tiraw Kha kha ka tawk aw kha kha tawk a tawk a midang tan pawh a ni lo ta chuan ka kan tih hun leh tur hi kan hre lo a chuvang chuan lo fimkhur hle sela ih khatiang ang ti ho kha chuan lo paih vek rawh se tin zana aw chak deuh deuh an tan hi kan duh lo aw chak deuh deuh a tan kha tunah pawh a in race ta. Kha kha ho khan tam. Tun hnaiah hianin ih mi thihna han tawk te pawh kan awm avang hianin kan fimkhur leh zual a ngai. Fimkhur leh zual a ngai aw. Hei chu kan inzirtir a ngai a, awareness kan pek a ngai nangni pawhin tan a ngai aw. Hei tawp in chu a ngai nangmahni tang pawh khan maw. Chuvang chuan tang ho ila. Hei chu nakinah kan in tia kan tih kan tih chuan a reh ve mai tur a ngai ila tiraw. Amaherawhchu. te pawh hian kan zawm kha tha. Aw tumah kan dim dawn lo a maw hetia nih tawh chuan chuvang chuan lo fimkhur sela in man hi kan duh ber a ni chuang lo a marawh chu ah mi mi tana him lo a tan thin leh kha ti kha chu in dim vak kha a tul chuang lo tiraw. Aw awle. An mahni tan pawh a him chuang lo. An tan pawh him lo, midang tan pawh him lo. An mahni an mahni fimkhur avangin midang in tuar ve thin a maw? Mi tha tak tak te pawn an tuar thei ta ta. Fimkhur viau mai la, midang fimkhur lo kha kan tuar ve theih avangin ka lai. Tuar theih avangin hei chu Aizawl Aizawlah hian kan tan lak dan a ngai hei chu maw? Thei tawk kan chhuah dawn nia. CK Hyundai bawngkawn te chuan tunah hianin car hrang hrangah discount tha tak tak kan kalpui mek a. Loan ah la duh tan pawh awlsam te in kan ti sak thei e. Korean siam ngei mai motor te hi lo va bel siam ve teh u. Harsatna nei i problem te kha tiang ang man ang chi kha enge kan neih. Tre Treasury lamah hian chuan pakhat chiah hi kan la man a, wrong side tho a nia. Bak hi chu dan bawh chhiah hi chu an la awm lo a, hei hi tuna Ecovan hi wrong side a rawn tlan a ni leh a hei kan thawn phei anga office ah chu chu ni deuh ri mai zan rei lampang hi eng emaw kan en dawn la la hriat chiah lo maw kan la ti dawn than chauh a ni e le a ni leh wrong side kan tih hi ih engzah nge a chawi pawisa chawi ngai te wrong side taka hi a chawi taka hi umm 117 in kan chawi tir. Ti tlangpui ah a bak ho hi chu dangerous driving hemi bike ho hi chu chak tak tak a rawn tlan hlauhawm khawp a rawn tlan ho hi chu ahh sangkhat ten chawi ta thin a maw chung chu kan veh chu ni deuh ber mai tunah hrih chuan. A ni leh khat Sarchi hemi khat la kawn bik ah tuna in. Ṭan aṭanga tun darkar thleng hian mi engzah bawr ber nge hei? Check chu kan check teuh tawh a, tunah hianin mi pahnih chu kan compound tawh e, kan fine tir tawh e. Nge license lam? Ah license lam pang pawh a ni lo a, tunah tunah tak chuanin kan mana kan tih kha dan bawhchhe pangai kan tih ang chi improper dress kan tih te leh mudguard awm lo te kha kan han check vek a, khatiang ho bik kha la ni rih e tunah rih chuan aw. Helai hi khat la kawn kha a ni a, a la hma deuh a chuvang chuanin hei dar sawm tha bawr vel chauh a la ni a umm chutiang chu a nia hei ehh nakinah hei mi pahnih bawr vel chu an man tawh a ni. Sawlai sawn saw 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 lukhum khum lo aw saw sawlai sawnin lukhum khum lo an lo kal leh a tiang hi a ni a ah mahse a lukhum khan keng an khum lo a ni chutiang vel chu a nia helai bawr vel a hi. Helai hi Aizawl bazar bung kawn kha a ni a zan dar sawm leh minute sawmli bawr vel a ni tih kha kan han sawi a chuanin hei umm tiang hianin hei helai vel hi ah khat la lam pan pheina kha a nia. Tichuanin helaiah hianin ehh lukhum keng si lukhum khum lo a khalh kha an lo awm a tunah sawnin ahh saw an ti ding a an han buai ve dawn a ni lukhum khum loh man a ni. Tunah khanin chi bulah khanin Kha kha chu naupang an phur aw. Naupang kum engzat chin nge helai kha. Ngawi rawh ka hre ka hre mai hleinem chu tin. Naupang kum 14 hnuai lampang chu niang. Kum 14 hnuai lampang. Aw. Naupang deuh ten ni vang khanin kan hrethiam a ni kha tun mi kha chu maw bik takin. Helai Sarji bazar bung kawn bikah hianin ahh michin khan i zawt em engzah bawr vel em man awm tawh tun chu. Kan man nual tawh a zat chiah ka lo la hre lo maw ka kal hma pawh khan a lo man tawh tho ang a ka thlen hnuah pawh an lo man nual tawhin ka ring a. Umm khati lampang zawng khan a zat tak kha ka lo chiang chiah lo ahh paruk pasarih vel chu ni tawh ang ahh kan duh dan chuan zanin ah hian chuan kan englo bera chu ah lirthei chak tak tak a tlan te chung ho te chu kan vai deuh ber a ni mai a maw kan vai deuh ber a kha chu ahh lirthei chak tak tak a tlan te hlauhawm tak tak a khalh ang chi te. Tin a silencer ri bengchheng maw khang tih ang chi te kha kan vai deuh ber chu a ni mai a nia chuan. A hemi a dan pangngai ti mai ang ah enge ni a two wheeler a ka tih aw two wheeler a pathum han inphur ang chi te helmet khalh nei lo helmet khum lo tih ang chi te pawh kha kan englo tho rualin khati lai kha chu kan aim ber a ni lo va ah kan duty takah chuan kan han man tel nawk nawk a ni mai a maw zanin a kan tum ber a chu lirthei hlauhawm tak tak a khalh ang chi tiang kha kan ehh man kan tum deuh ber chu a ni. Helai hianin thi bul thi bul tih chu pathum chuang tihna a ni pahnih chuanna turah pathum an chuang a chuanin ah chutiang chu a ni e drive slow. Aizawl traffic police tih kha a in tar a ni helaiah hian maw hei hi an zanin a an thupui a ni zanin an thupui tak a ni hei hi maw tlan muan kha tlan chak ho kha an en deuh bik a ni zanin hian maw. Tungchaw construction chuan building ṭhiah in sak a bul aṭanga luah luh thlengin kan thawk thei reng e. Biakpawh theihna phone number 9615459553 ah hian englai pawhin biak theih reng kan ni e. Khaile lo ngaithla teh u, tunah hianin zan dar 12 leh minute nga a nia, Aizawl Chaltlang dawr pawnah kan awm a, tikhanin zan ina ngaithla ula, zan ina hemi ih bara khaih en dik thutna an nei hi. Hmun sarih an nei a, pakhatna chuan Aizawl Sikul Puikawn pahnihna chuan Khatla, pathumna chuan Treasury palina, Treasury Square palina, Bazar Bungkawn pangana, Zarkawt parukna chu Chanmari pasarih chu tuna kan awmna Aizawl Chaltlang Dawrkawn a ni a ti hian zan dar 12 leh minute nga a ni tawh a, tihian kan han duh tawk dawn ang a. Man an nei nual a, four wheeler te, two wheeler te, zanina an thupui berah chuanin tlan chak lutuk te, a khu a ri a ri ring lutuk kan tih ang chi te kha an hma deuh ber a ni. Zanin hian tih kha kan han sawi tel leh hram ni se, tunah hianin ehh hei kan pu te ho hi chu. An thlei var dawn nge? Tiang nge a tul dan ang zelin hemi eh bara khaih en dik thutna hi an la chhunzawm zel dawn niin hriat a nia. Keini erawh chu tikhan kan han duh tawk dawn rih mai anga remchang dangah te hetiang a la awm leh dawn nih chuan kan la rawn tel ve leh turah a ngai ang aw. Zebra crossing chungchang sawi lawk ang. Zebra crossing hi a hmasa berah chuanin ah mihring te kalna tur atana siam a ni a, hnawih var satliah ve ringawt kha a ni lova, dan pawh hianin heng kawngkal te hi a ngai pawimawhin a dah chungnung ve hle a ni helai zebra crossing ah kher kher hi chuan kawngkal te ngai pawimawh lo ang chi hremna dan te pawh kha ah danah hian a awm ve thlap a ni tih te pawh kha hrelo tam tak te pawh kan lo awm mai thei. Ih chuvang chuanin eng nge kan tih tur zebra crossing kan thlen dawn reng reng chuan lirthei khalh tu ten ih speed hi kan down thin tur a ni tih kha hriat a ngaiin ka hria. Hei kawng lo kan thut thei vei lam leh ding lamah kawng lo kan thut thei an awm an awm an awm ang tih kha ih ngaihtuah ngai nih chu. Chuvang chuanin kawng kawng kan te kher tak chung khan ih hemi zebra crossing kan thlen dawn chuan Speed kan down anga tin kawng lo kan laklawh mek te an awm phei chuanin tlan tlang kan tum tur a ni lova, kan ding tur a ni, kan nghak tur a ni kawng kal te kha. Keimahni aiin khang kawng kal te kha an lal zawk khami zebra crossing ah kher kher kha chuan tih kha kan hriat a ngai a ni. Tin hei overtake ching hi kan tam khawp mai a, chak tak taka in overtake hi a hlauhawm khawp mai hei hi ih tih loh atana tha. Zebra crossing ah ngat phei chuan dan hian in overtake hi a phal lo tawp a ni tih kha hriat a ngai a ni. Chuvang chuanin hetlama pawh hian fimkhur thar leh ila. Tin, hei zebra crossing hi zanah leh ruah sur lai hianin ih eng nge kawnga kal te pawh kha an lang fiah lo ve thin a. Chuvang chuanin khatiang ang hunah pawh khan kan fimkhur zual kha a ngai em em a ni. Kawngkan te. Ke kal te ngaichang chungin speed Tihmuan thin tur a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Tin, hei zebra crossing a lirthei dah chut mai zel hi rap chut hi kawng kawng kalna tur dal tlat hi kei pawh hian ka hmu fo tawh a ni. Khatiang ang kha kan hriat thar leh tan tak duh chu heng rinvar chhungah hian lirthei a dah thei loh tih kha kan hriat a ngai a ni. Lirthei dahna tur a ni lo, ke kal te tan liau liau a ni tih kha kan hriat a ngai a. Kan lo tlan laklawh a. Din a lo ngai nih pawn kha a rin var chin i rap lo khan i kan hma mite kha helaiah an lo va pel phei tawh a nih pawhin zebra crossing thlen hmaah khan kan ding mai tur a ni. Kha kha tih thin dan tur a ni. Zebra crossing rap chut thin hi chu a changkan loh thlak bakah a dan hriat loh thlak a, i hei hi chu kan hriat tlan thar leh a thain ka hria. Min lo share darh sak a, a tam thei ang berin a dan kan lo hriat theihna tur tana min lo tanpui ve turin ka sawm tak meuh meuh chu ni, ka lawm e.